Tlang au channel lo clear chin tu zong zong te in zavain chi bai le vek ule ton chum video a chuan kumina tlang zar Korean movie mo nom tak the first right ti hi toikim taka thlera ngai thlak ho zwai na hun ilo nei liang umyang thlakim lava piang naute she sel lo le te tak mai chu asong noi em wangin nurse te po in adam chua zo an ring lo hiala a in kol nan hian anu le pa te po in thei top chwa in chanpui thei tur nia an shiat lama chuan an tlan dor chin a topa phei chuan apa chuan an apartment chu shalin a fa patidam turin doilam thiam te chu arwai ta hial mai heiwang hian apartment te takte a in son phama se lom tak mai in an fa pabor som tak jungmina chu adam chuak hlau thungani ma se arwal pui dang te ang lau takin angoi choyin azak zum hlea muang de uruin a sof em mai bukani ni khat chu ami zia ang pumi chanthar pathum charin an pali chuan an inkawmngeih zui hlea an za zum na te an at na zong te chu an inkar ti nget tu ni chawin an inkop zui ta chor thlom mai ni India platform rin tak tangia zaman introduce cricket chuan alom renga che epa ludla jili spin atangin za som adon theya jili games khelin cheng sang khathleng bonus adon thei bok poisa te UPI le bank transfer ma thozel ni in cartin iPhone 17 Pro Max don theina chance om zia bok referral bonus changin cheng za thum adon thei bokani comment section a link kan da adu tan lutin abel chian thei renge high school thlenga inkom chauzelin te trang hi anjinga chuan lekhathiam thei berni in pakhatna ani deuh zat china a grade tlaniam ve deuh zeu chin te chuan a tingui chhezau vek china zirlai thiam thei dang te anglo takin in swal a sha thle boka tu man anti boy ngam ngai lewani boka ve thung hi chu zirlai thiam thei lo le khazirning em mai ni a meng reng chunga mutlhuk dai ching bok anu chu buddhist nan ni in afapa chuan anung zuin mong ron ni ve se adu hle nge ani jungmin apo hi le khalam mi sa lo ve tho ni ma se amel chataka wang hian me chelama chuan alar hle thunga tlerol achanga pitar naupang thlengin andu in an bordeu lai reng maya ani eroin chutite vakin cha a intivation lo DJ bonle lar tak ni tumin abe chaumek bokani do china po hi le khalam ti theilo ve thoni in basketball star ni tum chin ani a mase ain hliama wangin chu ero atan thil ti thei ani to ri lawani chum khat chu jungmina studio lengin te trangan lekha azir char lain midang ero an lo hoi avel mai maya chuta junmina perform lai a mu in do chin chuan DJ ni ve chu achak thar thut maya junmina hnung zui ve chu atumta ani mase anu le pa te hne DJ ni atum thua soi chuan ina tanga pe chua ngal ni in remanti sakma zong chu te changa te in chung zola chuan thlakhat tal top acheng zui mia mai bokani junmin nen chuan du thu te sam dun chinin IDM festival a perform thei chu until chak ber ani bok chutiang reng chuan in zui koina satlangin an thovingin an hlimtlang chin le a ma se poi tak main junmin te chung kwa chu New Zealand lama anin sondon tlat maya heiwang hian an tan an chian hawakim taka inkom khom reng chu a thei to don lawani inkom na sale inkom nge viawe tilawa lazin chuak tlang mi alo ani awang te chuan fil chipa tal chuan kim taka zin hau ve chu an tumta ani mase an zin ma ni lo ma chuan jun minute chu zirlai no pang swal hau chuan lo ti buain te chang chuan aron tuk zal hlom ngala midang pani ero an lak lo tak zetani heiwang hian an zawai chuan fil chipa kalve chu remti sakni talovin an drop phata a chuti lain an ni hau ero in zin shim chu latum le thovin thalina zina an DJ ngai san perform lai en ho chu an tum vele ringota ma se poideu ero atu ama chuan poisa an nei hau lo maya an chung te po in rampo na zin chu an remti saklo vekin an ring bokani chuti lain te tang chuan an hian hawa an zin chwa thei nan chuan ruwa man na siamin na satakin lekha azir zui ta chiama university entrance exam a po score chat pha hle in ama mai baka anu le pa te po chu an lom hle ani alom nan roi te che hamin anu le pa te cheu po chuan kim hle a
apan lomana enge ka ti sakang che an ti chuan te chang chuan an thian zahawa thailina zin chu angen ta che amai rem ti sak ero an ni mel lo hle in pali chawaram danga kalti chu a hundanga zok le an ti sak dai zintum or sun ve tak te chang te thian ho chuan ngel chikima ngen zui chiamin nakina chuan mani kong cheu kan zo to anga tunang reng hian kan ho the to don lovasin ti in an han chap der vela chu zet chuan an chung te ril ru sak bo chu tinem ngalin jun minenu chu aron ding chuak ta a an zin na sen so zong song chu ke man ka tum ve kange anin chan chat na awang chau hian ka fa pa po hi mi pa ngaya a chuak theya kalom em ani aron ti tamai an thu shat zet chuan an ni ho po chu tilom le in an khosanau pangchia zui hle nge ani ti chuan a topa chuan an chak em chin chan za hova zin chuak tur chuan thok chuakin airport lampan basa chuan an chuang tawung hlom mai junmin chuan kumsom nuwa chuan superstar DJ kanito dona khovel puma ka perform chin na ka shwai ve chin cheunga in VIP chin ngotang ti in du thu te asam vela mase bas din lok laya zunram thiar bokatsu arei fal big em wangin bas chuan atlan san mandai maile ahun taka airport an thlen thei don tak lo wang chuan an zin thei mel ta lo top mai nidanga kan la tile ngei donia ti in anin tiam zui ngala mase nidang a thlen ma in junmin te chu ramdanga anin sondai si kumsom nuwa po nidang remchang tha chu ain her chuak thei ta reng lovani teichanga chu National Assembly Member Secretary nito in abuayin ain dai lo chin li a abos la chu mipui mardek zonga talthiam zet mai ni in cho ti a ngei dervel china arukin energy bar a erule tun zel thawani boka chu tatu artist nito in anu eroin mok niturin ala du hlia ala nor reng bokani heti lai hian do chin eroin ril rolama buaina nei mekin ma ason mo viau bok doctor te po in enkol vak ngai nan che tolwa ha dam se azia mayang ti in chwa mayan tumto chuak tur anin siam lai chuan TV a jungmina DJ ngai san em chin chuan Thailand final tour anei don ti mu in chung rimoi chuan maktak main do jina chu ati har deuh kok maya azia chho ta hle bokani te chang nen po in mu in junmina kol ve arota mase te chang chuan New Zealand rama te chuan zanlai ani me kang ti in kol lo turin alo ti thwai chuta boka po anundu danin mong thwama ron in thwamin thlale maya nem nge tur ani mel to bok midang ho po chuan bara mong aron lut ve nol mai chu makan ti hlom hle ani chuti lai tak chuan me che pakhat sneli chu ron kal vele in ani hi high school an kal lai achang to a te tanga ngai zong tu ni in vo in ni thleng hian beidong du lovin alazar boy reng bokani high school kal lai khan te changa farnu nen inkom chinin ni khat chu arwal pui ten an buli ron lain te chang chuan aron no bo sakhloma anti boile che chuan kabial nu ini thui soi chin mai don nia ati zui wangin sneli chu azuna hian awai chanta a an ina te po ni tin kalin in chung chet engkim ti in a in pe zo chin hlia chu awanga ha dam pha tak anu po in kamo nu ti in a ko pha hial chin bokani te chang eroin alaka feelings eng ma nei ve silwa beidong du law snail la chuan rim takin ka beyanga university ka zo huna kaneyang che ative bursi ma se van doi thak tak mai in university po chu azir thleng talo shimshima chuti lain alazar boy reng thunga te chang po in ti wak ngai na a shelo chin tak zetani hemin hu hian do chin chuan an pam chu san tak an chian zahowa thailina zin chu ti hlotlin adu thua soya masi adin mun enin te chang chuan thilti chi ya ngai lovin ngen chikima angen nu po in apom du mi alavani hewang hian do chin chuan tun ma a an chian howa hlim takle eng thol taka anin kom ho chin lai lungkham le eng to em nei lova te tanga te in chung zola an sa hok chiam zel lai chin te chu angai chin tak zeta khati lai khan in atanga no chwa ni ma se
khohar man lo khopin a thian te chuan an ompui deuh chaw thin kha ani a tuna ero mani kong cheu an zo to awangin anin kom thei tak tak to silo zan khat chu te changa na bang chuan a thu thleng seya bokalo chu dor chu mu in makati to nak lai chuan do china a mule thut hemi nu hian ti tlangin do chin chuan adu ngai buk churon soi chuak le in Thailand rama zin boka chuan apakai chhole ta angen zin tak ema wangin rem ti lo tu te chang po chuan rem ti pui ve ta in atuk zinga chuan abos nena chol adil ta a aruka thil ei chunga chongnei lem la chang mek abos po chuan rin lo tak main alo rem ti sak ve mai mase bokanu ero chuan arem ti ve thei chak lo bokati ngai na she to lo lutuk po in iphal lo chuan Christiana ka inlet ani mai tin vovel ta ringot ani ti chuan le atopa chuan kumsom nuwa Thailand rama zintur chuan thok chuak tlang ta in te changa chu athleng masabera achanga boka chuan mong thuam nen aron zom vele do china chu ato bera ron thlengin abor hlebo achan po junmina limle athwam nuak tur thlenga aron tho chwa puiwangani chutiang chuan an zinga telve theilo junmina lim ho chuan thlona chunga lu thauta in atopa chuan an zin chhuak ve tak tak don ta athil chak ber a hlotling don ta boka angaya chabuka nyang do china po tui takin amu hil zui suk suka boka po mengkur chung chuan amu thlole lop bok muhil ve mai theilo te changa restroom lu tum chuan tum lo lu tukin snaili a mutel ve thut anila chuan kadu takaram pona azin dai donya engtin nge ka chut mai theibi kang lungai me asu o hei I bodyguard ka ron thleng to te alati ham zui ti chuan atopa chuan an tumram Thailand chuan thleng ta a he hmuna hian engtin nge an om zui zel ti le jun mina telvelo chan dik tak Lungchhiatthlak tak sheturin nakzana milo thlile ngei donya tun chumatan chuan khati chin kha nile phot mai se tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule